le chibai le vek ule ka thon thu chiar in longai thla ka wangin lom thu ka shil chewa ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve turin ka ngen le bok chewani man la hian kuddo re theide mai hi a oma aming chu Jaspara ani a mun sang sanga kalkwalin kholaya kut ado chinani ni khachu ni dang ang bokin kholaya chuan kuddo in achule a ma se ni lenga achut nu po in tu ma chuan engma anlo pelawani chumia wang chuan Jaspara chu alung nur hle a aril ru chuan vo in chu ka van duai hle mai ni lengin engma kala ei silawa zan in chu ril chamin ka chawvik mai do na ni hi engbo ni se eja na tur mun ka zon phot anga yani ti in angai to a ti chuan Jaspara chuan eja na tur chu azung ta ani van nei thlak takin Jaspara chuan temple hlui to tak mai chu awa mu fu ta a chu temple chu achul rup maya hunrei taklo to lo a ang hle ani abul vela te chuan nimte chu sang tak takin an lo chau khat vek maya achunga a han lu po chuan bolho hlirin alo nok nuai mayani temple chunga chuan pathian nu lim bal to tak mai chu alo omboka alandana chuan hunrei tak ti fai to lawani ti chu asia hle ani Jaspara chuan temple chung chu a thlir kwal vela mun tin mai chu avai vut le bolho in alo khat vek mayani chu amu chuan Jaspara chuan angai mo hle a amut ma in temple chung chu ti fai masak atum ta ani ti chuan temple chung ti fai na chu athok chan ta a ahma saberin chuata nim na ro tla te chu achar khom phota chumi hnu chuan pathian nu lima vai vutam takai chu nim ro mang chuan ati fai le ta ani reilo te a chuan pathian nu lim bal to tak mai chu alo fai le sar to mai ani Jaspara chuan mun phia hlui pakhat a mu fu a temple chuat zong chu mun phia chuan a phiat fai le ta hliau mai ani thil engkim ati fai zo hnu chuan Jaspara chu a chaw ta hle maya pathian nu lim sira chuan amu hil ta bur mai ani tui taka amu thil lai chuan thil mak tak alo thleng ta a amu manga chuan nula mel tha em mai temple chunga pathian nu lim ang tak mai chu Jaspara bula chuan alo dinga Jaspara chuan mak ati hle a hne na chuan tu ngei ni a he pathian nu lim nen hian in vai nang em ve ti in alo zota chu nula chuan Jaspara hne na chuan Jaspar pathian nu chu kani alom he temple nei tu le engkol tu hi kani a hunrei tak chu tu ma an local to ngai lawa engkim mai hi abalin anok nuai mayani hi temple chung min ti fai sakawang hian ichunga hian kalom ema chu wangin kalom tu soinan thilpek ve che kadu ani ti in asoita ani ti chuan pathian nu chuan Jaspara ril ramzia chu asia ta wangin eitur tam tak pek adu ta a butun tam tak iblian tak khatlat mai chu Jaspara chu apeta ani eitur tam tak anei ta ka wang chuan Jaspara chu ahlim hle a pathian nu hne na chuan lom thu asoi mol mai ani pathian nu chu akal bo ve le chuan Jaspara mutui lai chu alo har ta hlol maya athil mu chuan achong kher mai amu manga amu ang chia khan butun tam tak iblian tak khatlat mai chu abula chuan alo reng mai ani chu amu chuan Jaspara chu ahlim hle a kamu manga nimi alo mai atak takani hi pathian nu khan butun tam tak hi min lo pitak takani hi heng ei tur nen hi chuan thlakhat chung zet chu ril cham lovin ka ve the to don ani hi atia Jaspara chuan pathian nu lim hne na chuan lom thu asoi le ta a bu tun tam tak chu kengin
temple chu a chhuah san ta ani ti chuan Jasper a chuan nidang ang bokin kholaya chuan kuta ado le ta thawa ama ero chu abula eitur tam tak an hmu ve le chuan engma pelovin mi te chuan Jasper a chu an kalsan zel mai ani chhuna lo ni chuan a eitur te chu ala chhuaka bela a chhum ta ani chumilai tak chuan mi panau pang hare thei mel tak mai chu Jasper bula chuan alo kala Jasper hena chuan eitur adil ve ta ani chuno pangte chuan Jasper hena chuan kapu khongai takin I eitur te kha min sem chen ve ta che ni tam tak chu eitur nei lovin kalau to ani chu wangin karil chamin ka chaw to tak zetani atia Jasper chuan aril ruin he no pang hena hian ka eitur hi ka sem chen ani chuan azong chang si anga ni tin eitur ka pek be sein ani hian min zui reng to mayang chutiang chu ani chuan a reilo te a ka eitur ni sa te hi azo thwai mai do na chin chutiang chu ka thlen tir theila wang ti in angai tu a no pang hne na chuan nilo ka eitur hi ka sem theila wang che thlakhat chunga karin tur ani hi keipo kari thei ve thawa ka eitur ne chun te hi engwangin nge nang hi ka sem ngutang che adita ani mi pano pang chuan Jasper hne na chuan kadil chamna tire turin eitur tlem te kadil chau chi alom tun ba khi chu kalokal to mi alawang khongai takin tun chum chau chu eitur tlem te tal min pe sham ro alo tili a Jasper chuan aningin a thinjim ta hle a no pang hne na chuan a theilo ka ti chuan a theilo ani top mai he bu tun hi keima ta ani a tu ma ka sem don lo ka ti chu ka thu chui kha isilavem ni nang hian min ti boy re to ma ama ani kalbo fatla min lo zui to reng reng chuang che ti in a how tun mai ani Jasper ri ru chu duam na le ma ni ma chial na in a khan vek maya no pangjil chamin a khongai na angen chiam chung po in engma a pe phalmia lo mai ani chu no pang khongai thlak tak mai chu Jasper chunga chuan a be dong ta a lungnur tak chungin akal son ta ani a eitur te a ei zo no chuan Jasper chu akal chuak le ta a kalkonga akal mek la chuan abu tun thuruk dan tur chu angai tu ta ani ajil ru chuan kabu tun hi ala tam hle si a khoya emo ka thuruk anga ani lo chuan mi pano pang angkhan ajil cham dang po in mindi le mayang chu ba ka misual te po in minruk sak dai thei boka khoya nge ka thuruk ang o ti in angai tu a chumilai tak chuan kalkonga ala kalmek lai chuan mi pahnih lo ti dun chu awa hmu a an pahnih chuan thil poimo tak an lo sui dun me kani an thu chei chuan Jasper beng a ver hle a angai thlata a pakhat jok chuan a chiam pa hne na chuan kan kho a hian tuna hian lalnu a om mek ti kha ilo she vem ti in azota a chiam pa chuan ichiang che mo engtin nge sia ta lalnu ani nge ti chu engtin nge sia thei alo ti a pakhat jok chuan thom noman to mel tak a ha a alanda na po lalla a ang hle ani chuan rangka chakle silver tam tak alo kinga mi puite hne na asim don nge asin ti in alo soi le a chiam pa chuan isha dan chu adik nge yang lalnu chu ani nge don chu kan khuwa kan ri thei zia hi asia anga min champui turin alo kala ani don chu ani chuan enge kan lang ha ringa chulai hmuna chuan iwakal ve vat ti ang atia an pani chuan lalnu thilpek dong ve turin manmo takin an kal dun ta ani Jasper chuan an thu soi chu alo she ve ve ka lalnu in rangka chak asim do na mo chulai hmuna chuan vakal ve vatila acha ang ani lo chuan
kachang ve lawang ti a hlo omalom le ti in Jasper a chuan angai tu a lalnu in rang kachak asemna tur hmun lampan chuan Jasper a chu akal ve ta ani abu tun a chu ari em awangin Jasper a chu akal chak ve thei talawa anung zo kakal te po chuan an le pel zel mai ani arau em abu tun tam takawang chuan Jasper a chu abuai chan ta hle maya ajil ru chuan kathil a rit takawang hian kakal chak ve thei si lawa kapai mai do na mi le ma se chutiang chuan katingot thei lawang rang ka chak po kadua he bu tun po hi kadu tho bokani apan hi in kani kop ve ve turani ti in angai tua athila chuan timwang hle ma se apai phalngang lawani anjam lal nu ngil nei tak chuan mi puite chan puinan rang ka chak chu alo sem don tak taka lal nu in rang ka chak asem hun tur chu ngakin lal nu ma a chuan mi puite chu an lo tam man to hle ani lal nu chuan mi puite hne na chuan in vai khan ahma sakdan in dot zelin in tlar ula tu ma lo in nek boy su rang ka chak hian in vai khan ade vek don chewalum ti in asuya Jaspera awathlen ve meu chuan mi te chu an lo tam to hle a thui tak an lo in tlar man to ani ti chuan Jaspera chu ahnung bera chuan a in tlar ve ta ani ahma ami te chu an tam to em awang chuan Jaspera chuan rang ka chak chu achang ve lo palang thi a hlau hle ani lalnu in asoi ang chuan ahma sakdan in dotin rang ka chak chu an sim zela rang ka chak tam tak lokeng ma se mi puite chu an tam em awangin azau chak hle mai ani tam tak an sim to nu po chuan mi pui in tlar chu an la thui hle a an zinga chuan Jaspera chuan anga khlel fal hle a chan lo a hlo em awangin ahma ading po chu kal khal mai adu ta ani Jaspera ma chi a chuan ahma a ei tur lo dil to tu mi panau pang re thei deuh kha adinga mi panau pang te chuan a hne don lo ti a hria ta wangin Jaspera chuan a chak jok na chu ma chuanin mi panau pang chu a pet luta a ama ma asial em awangin mi ti na chu a shemya lawani mi panau pang chuan Jaspera chu makti mel takin a ena Jaspera hne na chuan enga tinge min pet luka kadin na ani hi atia Jaspera chuan do ti soyani ka shat lo lain nang hi ka ma a hian ilo in jebru ani kha chu wangin kadin na nga ya hian kading le don ani alo ti tlat mai ani mi panau pang chuan nilo nang a hian ka ma sa jok chiang alom alo ti le a ahma chi ading papakha chuan ni e ke ma hian ka shiat puyani he no pangte hi kanung chia hian ading nge ani alo ti a putar pakha chuan ke po in ka shiat puye mi panau pangkha ahma sa jok ani he pa hian do ta suani hi alo ti ve poka ti chuan veng tu si pai chuan Jaspera hne na chuan midang te hi iti boy le ani chuan helai hmuna chang hian nang hi ka hnot bo to don chi ani atita ani Jaspera chu a thin jim hle a ma se veng tu chu a hlo em awangin a soi boy zui ngam talawa thuo I mel takin mi panau pang hnunga chuan ading le ta ani hun enge bochen hnuwa chuan mi tam jok ti chuan rang ka chak chu an dong vek to a adong to apiang te chu hlim takin anin lampanin an honghal zel ani atopa chuan Jaspera le mi panau pang te chau chu an om to a an hun a thlen ve to awang chuan lalnu ma a chuan an vadinga lalnu chuan an panhi hne na chuan poi ka ti hle mai tuna hian rang ka chak pakhat chau a om to ani chu wangin ahma sa jok ani angin mi panau pang hian a chan mai angai ani ti in a soita ani lalnu thu soi a sia chuan Jaspera chu a thin jim le ta hle maya mi panau pang chu a thik em ani ma se veng tu te an om ve reng awangin tharum mangalak sak chu
thil ti chi ani lo ti a hre ve kar mai bok chi a ti chuan Jasper a chuan mi pano pang hne na chuan irang ka chak kha in sem mayang miang ka chang ve ta bok si lawa ati a mi pano pang chuan Jasper hne na chuan nang te chuan bu tun be khat ila nei talalom chu ba ka ahma a e tur ka dil che khan bu tun fang khat te chaupo kha min pe phal lawani lom ni chu wangin karang ka chak hi ka sim thei bik lawang che ti in alo soi ve ta ani lalnu chuan an thu soi chu alo ngai thlaringa an hne na chuan chu tiang chu a thleng tak tak ami alo ti a Jasper chuan she tak chung chuan o adika lom kalalnu alo ti a lalnu chuan Jasper hne na chuan ani chuan ke hian ibu tun chu dil ve ta che ila min sem phalangem ti in alo zot veli a Jasper chuan lalnu za eng thil nge mo isoile ifyam thu mai mai ani lo mo eng po chu ni che nang me hi chuan ka ei tur hi eng tika ma min dil angai om si lawa alo ti a lalnu chuan ka uang mi alawania ibu tun chu ka du ve tak takalom min pe phal do nem I phal zat ani mai atam lam chu I thu thu ani e ti in Jasper hne na chuan a soi vele ta ani lalnu thu soya sha chuan Jasper chu ai ngai tu aboi ta hle maya ari ru chuan lalnu hian ati tak tak ani don hi lalnu meu chu ka pelongam om si lawa ka van duai hle mai rang ka chakla ka chang ve mang si lawa ka thil ne cha ka pithen jok don chu ani chi a ma che ka ti nge angai chi a atlem the ang ber pe ila ani mai ti in angai tu a ti chuan Jasper chuan ai pachang chuan bu tun fang khat chu ala chuaka lalnu chu apeta ani Jasper ui komzia amu chuan lalnu chuan mak ati in anui azazo khle a Jasper hne na chuan ipek phal angza chia chu idong let ve bokang ati a bu tun fang khatiat le krang ka chak chu Jasper chu ape ve ta ani Jasper chuan lalnu thil ti dan chu mak ati hle a bu tun tam ta kha alo pilau chu a in chir chan ta hle maya lalnu chu akal to si awangin man mo takin a un ta a loading sham te kalalnu za bu tun tam ta kalane ania awai hian ka pevek tu angche ti in lalnu chu a awa kong en lawa man mo taka atlana wang chuan Jasper chu a in chui pala konga chuan atluta thlor mayani atluk na lama chuan ipchunga bu tun chu abo chuak ta vek maya bu tun te chuan rang ka chak te takte po chu an chil ta dai mayani rang ka chak chu atet em awangin Jasper chuan a mu zau talawa bu tun tam takara chuan a shishang thei to lawani chumi awang chuan poi ati in amang ang hle a ajil ru chuan enga tinge ka van doi big em mai le karang ka chak nei chun po ka chan le ta ani hi ti in angai tu a alungai em mai ani chuti lai tak chuan abula chuan lalnu chu alo kala Jasperan a enjing lai chuan lalnu chu pathian nuwa alo changta ani Jasper chuan mak ati hle a pathian nu hne na chuan engtin nge hetiang hi ani thei tempulami pathian nu kha ini tiro alo ti a pathian nu chuan oni e fia che kadu awangin lalnu angin lem kachang ani kha mal somna don tir che kadu awangin voi khat mai ni lo voi tam tak hunjem chang ka siam sak che a ma se I hlo cham fai vek ani mi pano pang hne na khan I ei tur kha lo pe wat ni la chu rang ka chak sem na mun kha I lo thleng ma theanga I chang nge bokang chu ba ka I bu tun kha tam tak min pe phal la chuan min pek anga tam rang ka chak idong mai turania ma se iduam em awang le I ma isial em awangin I chan ta vek zo kani pek thua I har sat viawani chuan midang hne na changin mal som na don I be sei thei bik lawang
ti in Jasper hne na chuan a soita ani a ui kom ema wang le ama chau chu ai ngai tua thina wangin Jasper chuan a hun thane chu a bo pel ta vek mai ani pathian nu khan mal som na tam tak pek du ma se ama nge chu mal som adon na tur kong dal tu alo ni reng mai ani chumi nu chuan Jasper chuan pathian nu chu a mule to ngai mi alawa a ma a anun dan pa ngai ang khan kut do re thei tak ani tareng mai ani ole kan thon thungai thlak ta ka chang khan ke ni po in zir tur tam tak kan ne ani mi ui kom tak te hian pathian mal som na an don bel zel na tur kong chu an ma ni nge in an lo dal thin ani pathian mal som na kan duna hian lom na chang chia ila kan chan pui na mamo tu te ne na lom takin pe chuak phal zel bokila kan don bel zel anga kan nu na ahlim em bok don ani na taka chuan mi ui kom tak te a chuan mi thil phal te hi an nu na a ha damin an hlim zok dai thin ani